silung chu Christmas zanin ka thlenga ka chung te chuan ka hodon ani ti chu an lo hrelowa ma se ka jin na lama ka hlo cham tur zia chu sei ngai lovin an hrevek do a achan chungur than sangin vai si payaneya Bombay lama an hong to ti chu khwal thu thanga an lo hria ani ka chung te chuan min khongai zia chu tun daya hian ka hre chuaka chumi zan chuan tum man engma min zot lo kadam le dam lo thu te Mizoram chanchin te mi pui tram dan te sipai khosak zui dan te convoy le ambus thu te ram hnuai tlangwal te khosak dan te engkim min zota ngur than sangi chanchin ero chu tu man min zot lova keipoin engma ka soilo ti nan analu tukani mitam tak chuan karil ruti nom nan ngai zong thar min ngai tu puya than pui le kanu mol mai chu chulama chuan an buaya nula ringot chu an tia ka thian tha then khat zawale kholiana te chu an lo ti puya an vai chuan ka ngai zong tur chu min zon puya an thil ti dan ka han hriat chu chuan kan we za a ngai zong hi ril ru tak tak ka ngai zon ngur than sang hi chau hi alania tu min zon puya ni lova keima ni thuin ngai zong mai kan ni ma se in ngai zong mai kan ni lova thinlung tak tak in hmangai kan nia wangin kan in then chan te chu kan du thu po ani lo van duina awang liu ani awangin a ayo chu ti mai zon ka tum lo renga zong mai la ka mu chuang don lovani achan chu ka thinlung ruaka chu thinlung ruaka chuan ngur than sang zun chu acham tlata midangin an lualan ka phal lowani chu wangin kanu te than pui te zawa te kholiana te po chu tianga in ngai tu boi lo tur chuan chiang takin ka hril maya tin ka thu an zom na chan chu ngai zong boi pui ka tum lo ka zir na chau lo chu boi pui ka tum to lo ka tia chu wang chuan an ni po chuan ngai ngam takin ka thu sei chu an poma Christmas le kum tharlom chu kan zo thuaya professor Ramiro chu kan ina chuan alo lengun leya zan khat chu cinema second show kan ena mong changin ke in kan honga kan ina kan lut tur chu kongka ain honga uremalo chuak chu ka hmuwa than pui chuan ron zui chuaka kan kai lona chuan an ronin kai tha a tual zola chuan anin thla meidone mokatia anin poma anin fop ta a ke chuan va phok mei chu ka hlawa pangpar buk phena chuan ka thubo ta a an panhi chuan an phun ru ser sera an thu soi chu professor rema chuan than pui chu nu puya aduwa arem ti le ti lo chu azota than pui chuan arem tia amangai zia te chu asoya zoite te in an nui kera anin then tur chu an hanin fop le ngaya ti chuan rema chuan mangtha atia akal santa a remaliam nu chuan than pui na lut tur chu ka zui luta than pui chuan khongai kal atia khoya ma ka tia khoya ma kal lo chu khongai yom atia pangpar buk phena ka om ka tia than pui ngai thalo chuan min en wanga ke chuan ka en du lova le lam ka hoya pangpar buk phena chuan engei ti atia cinema ka en ka tia than pui chulung oi lo deuh chuan anuya taya izak theilu lutuk ivani kholo ve atia zak titi hril hai taksi nichin nui na nui vaka ke chu ka in ti thu taka ka cinema en chu third show ani ka tia izak theilo taya atia anuya min vuana umze nei manglovin min nor ta chuk chuka khonge min thate kamudon ka tia ka kal chuaka kan han nui dun piapa chu ta tanga rei lo te a chuan professor lal remsiam ate palai chu an lo langa kanu le pan hena chuan khun khan takin an luta than pui chu an ron dila dan pa nga in kapa chuan e chung kwa kan lo in ro na nge atia kan chung kwa kan om lai chuan kan soi khoma than pui chuan in thu a han thi khomoi ve a ke chuan ti tak mel pudeu hian fiam thu ni sin kan thu ni chuan ke chu ka du hlek lo mai ka tia than pui chuan phok em min ena fiam thu ni bai se in hlau thong tak si chuan kanu taya hi atia kanu chu anuya taya na du lo chuan kan hnar me mo chu niang le a han tia than pui thin ur chuan kanu an ti ngeka kapa chuan min han en kol vela angai na hремang lova kanu ye za than pui na hlau thong ati ngai na hrelo chuan kanu taya hi an tia enge taya chu arin lo takin kanu chuan lo tia than pui chu asen ta apa i hriat reng kha ati tangota kanu nen chuan kan nuya kapa chu a hoi a mai maya
kei chu du lo na a umpo ka shelo professor te chu atia le lam ka hoya thanpui chuan min ron nema min nampa chuan min sik hlok hloka kanu chuan aremaniang an una wanin piaina sa hlok hlok emai atia thanpui chuan a kanu izak thailo a han ti trala kapa chuan kan fiam thu man velo emoti na kalai chuan alo man chiang hle maya nui manglo thu tak deuh chuan chuti chu taya thu nge kan oyanga inu thu le a han tia thanpui mang ang nui za chuan min ron ena sentrewin kapa hi atia kan vai chuan kan nui ta chu kan ramboy atang chuan kum khat ai na rei to a ma se kan boi china kan nui na sat ber le kan hlim ber trumalani thanpui chu theito pin kan cheya athil du ang reng reng chu kanu le pa chuan an lei sak veka an fanutlum pasal nei nu hnung berani boka theito ban chu ani ti chuan kum sang kha zakwa somruk pasari april tha chuan silong khopuya police bazar presbyterian church a chuan professor lalrem siamanen chuan anin nei ta a silong khomizo le kha si thian thatam tak chuan minlom puya roi ro pui tak kan thea chu tiang tukin mizo in nei namdangin anlom pui ngai lo anti an pui ta chu kan in bul loka an chenga ni tin a lo leng thina ma se kan chung kwa aruak da huain ka sia kan unau zinga po ani nen hi chuan kan in hnai bi ka zo puya seilian dun kan ni awangin kan in ngai na deuh bik po ani mai thei in than puya om talo chuan kanu kan ring zual ta dewa ma se upalamani to awangin kha si tlei rol te takte kan om puya a hming chu kongrit ani ama hi fasha ani awangin omna mu mal meu anei lova kan ina kan laluta kapa chuan kha si tonga thiam awangin anin be thei viawa kanu nen anin bia meu ero chu anu isa thlak mai ani lova achang chuan amang an thlak deuh thin tin keipo ka exam alo hnai to awangin ka tang na sa hlea class kan nei to lo wangin zinga tangin cha chhun ei hun thlengin ka zir thina chonhulama ero chuan kaleng chuaka achang chuan cinema dei show ka ena tlailama chuan in khel awm chuan ka tel vea awm lo chuan walking exercise kala ka om mai mai ngai lo zanmut ma darkar ni emotal chule khachir nan ka mang le a atlang puin ni khata darkar ruk ka zirani chonhu ero chu ka ola kan exam hun chu alo thleng thuaya tin fur pui point min chim boi ta hlea atlang puin thian ka kom lo min ron kom anomero chuan thathakin kalo koma nulai ro chu kati thei der lo ani tlema min ngai zong deuh phei chuan ngur than sangi din mun ron lu alan tum deuh hi an anga chu karim ti theilo ngur than sangi chu englai po ngai to atur reng chu kani to lova ka hun tam zo ka chuan ngai to po ko ngai to lo ma se ka mangai na temple chu aruakin ka hunga alua tu dik tak ama ngur than sangi nge alo kir ma chuan midang lo lu tir chu ka tum bik lo ani karil ru chung rila hian ka soifiat hiam lovin be seina alo omtlat maya chu be seina mei si te takte chu athi ma chuan midang tan lo in pek chu ka tum lo ani sipai lam officer hi ka chuingun bi ka captain renate chu silong aron in transfer mei tur te hian ka han chhut china chu tiang te om ngai ani chuan anupui chu chu sak nge ka tum tlata karil ru po asisel vak lo ani ti chuan happy valley lama mizo om ho chu ka kom ngaya sipai te NCO te JCO te le officer te thlengin chung ho ti le thusia ta rang chuan captain renate chu ka zong renga ma se amika makpo ka hrengai lo ka BA exam a chuan distinction a ka pass miela chu chuan min ti phura economics honors class ka zoma kum khat chungin first class a ka pasa ti chuan ka kongzo tur ka ngai tu thulta ani kapa atar to a tuna chuan zoram lamte po akhusak thei deuh to awangin zo puya an hong le to a business ka chun zom pui don nge sarkar na thona ka zong ve ang ti chu ka ngai to a zo puya chu chho ringot chu ka khovel zim lutuk dona ka hriata wangin keima kalanu pangboka kumsom ni pathum mi kani to a sarkar na tho zeta chuta atul tak le kapa sum dona chu chun zom pui ka tuma BA honors result ka han hriat chuan Union Public Service Commission a exam turin ka in register a MA class a ka in admita ti chuan kumsang kha zakwa somruk pariat October tha chuan UPSC exam a chuan kaluta zona chu karin angte chiamin a har salova thlasik chol chung zongin result ka nga ka chuti pa chuan ka MA subject chu ka bei reng boka thanpui te na ka ompheya kan hlim hle thina
chuti chung chuan UPSC Delhi atangin ko na ka hmuwa interview turin Delhi a kalta a hei hi Delhi ka kalna hmasa berani thlen in tur kalungai dewa thian te hne na tangin Delhi mizo om ho ka zo chuaka chutia ka han zo velta ka chuan hmel hriat po an lo om nuala ma se mi mal in a thlenai chuan university student zinga an hostel thlen anuam beran tia chuti ni chuan Jubilee Hall pan katumta a interview tan chuan su thar rong buang thim deuh ka thui tira kamis buang le ngong or buang thim moi tak kalaya chumi ka ha chu thian te ho poin mi poi ang ve hle mai min tia kan nui dar dara interview bota kan lu pui po chu ka in ngai tu lungoi hle a bota chuan mi senior pui service tin na tangala khom paruk anoma a chairman chu Supreme Court Justice Luania ka han lu chu chairman chuan Mr. Chuan Vora ren thlei ini mo thuro alo tia nie kapu kati man chawani member pakhat chuan kha isu thar chu interview nana I thuyani mo atia mi nui zat deuh chuan min han ena nie kapu katia in chaina lawanga service lu itumani mo anti khal maya arin ayarangin irem ti chuan nie kapu katia bo chu an han nui haka minzo tupa chu a hril hai lek lek zoka kan en ran rana irem ti chuan kormai meite chu kawa thlak le anga ni mai alom katia abot member zong zong chu an nui ta dar dara minzo tupa chu anuya a tha atia member pakhat chuan tribal ni mo min han tia nie kapu katia mizo hi eng anga mol nge ni min han tia member dang chu an nur deuh saka zo na tha ni nan shelo ni turani minzo tupa chu ka han en ren rona kapu eng anga mol nge kan ni chu soifi harsa ka tingot mai nangmani hrezo kang eng anga mol nge ni min hriat kan tia a aina sezokin board member chu an nui ta member jinga chuan nui thave du lo hi a oma ka han en thina a hmel chu a thim deuh ran maya chupa chuan mizo hian mani namdan in ngaina em atia ngaina boke kapu katia in nam lamin emni in lam thin atia achang chuan nie katia enga tinge achang chowa in nam lama in lam atia e lam dang te poin kan lam ve du lom katia eng lam nge atia sap lam te Nepali lam te vai lam te po katia ani Nepali lam chu I thiamem atia chapau deuh larin thiame katia ani le han lam te atia zai ta che kapu kalam mayang chu katia member ho chu annui butlor lora chairman chuan Mr. Renthei mi zona ichang thiam viu mai zona pakhat kan zot le ang che Mizoram boy khi engwange ni atia keipo chuan rang takin ka fiam thuna ril ru chu ka hnol bowa thu tak dovin kapu hetiang ram bo hi engwange ni tia soingot chu ahar sa a achan tam tak omang katia chu ka hria lom engwanga lo boi nge ni ti chu ka zot che alom atia kei chuan achan tam tak zinga politics thilte economics te social thil le historical thil te po an a omang chu baka independent nuwa kan ram en kultura official lo chuak te chet dan le alo boi nu si pe chet dan point ati boi le zual thayani tin chu lova chuan min en kultu asam sarkar khi pu mo tur chu an ni atira boina chok chuak tu te chuan thlani khat IRA boi an tumin karing lo ma se ahan met mit tur local te chet dan sual ema chu wang chuan boina are hlei thei talawani katia chu tiang chet dan sual chu enge atia poi sei lo tha te mi bungro ruk le chu sakte mi in halte nula le mi nu pong sualte in huat na hrim te atama chu wang chuan mi puyan thin rimani katia member pakhat chuan boina reng chuan chu tiang thil thalo chu atel veka chu wang chuan boina hi a thalawadi chu ti chunga boina siam tu chuan chu tiang thil thalo chu abe sei turani don lom ni atia tribal in dona chuan ni te lul mai manlai mizo le poi in dolai point chu tiang nun ron na chu a oma ma se kan lo civilize no chuan chu tiang chu kan be sei lo ani katia civilize in dona dang hreto em atia hreto e indo pui panina khan mizo chuan Japan kan dawa Japanese sipain kan laman tluk lo na perania ka hriat chu indo thiam le manro nei thata ain mani hne to te chunga khosadana hian ani chuta chuan elite lam chu anlo khan lo emani katia chu British an thae iti na ani mo member pakhat chuan atia kei chuan
chu isia thiam dan ani chuan ani po ani mayang chu British chu an ro puilom khatia board member ho chu anin ena an ngoi ta thapa soilo tur hi ka soi ani mai om mangi o khatia karil ru aboi da uhiwa member pakhat chuan mizo chu British lama in tanga chu wangin British chu in humoi mai ani romo atia kei chuan ani na kong om theyang ma se British nen po kanin do ve tholom khatia englain atia kumsang khazare somret pakwa tanga som ko kum khan kanin dowa kan hne lova chu tang chuan British Indian Empire alo lut ve ta ni katia member pakhat chuan British chuan mizo chu an that ve chok lomo atia kei chuan that te lule kanin dowalom ma se riam keng lo mi hring an that ngai lova kan bung ruam min rok lova eitur le intur an lak poin aman min pezela meichia po mipa le meichia indu dan pa ngaya an zol thluk lo chu ti luinain tuma an pol lova kong eng kima an fer ani katia chutia ka thu soyan ngai thlak lai chuan an thungoi do thapa soilo tur ka soyam ani chu o ka tiril ruwa member pakhat chuan fiam thu ti tak do hian ani le nula chu tiang an zol thluk chu an tamem ati khera fiam thu ve tak bok chuan anom bok chu aniang la pakhata om katia kan no pan laia pukhovel thanganu pikholian chungin thuka chang min hril thin chu ka soita a manlai pi le pu te chuan anti tikara za mo alo tlak hian I he lovin angielanganin thudangan soi mi mai thina chutianga anti tikara anla soi pakhat chu tuna chuan angielangana han soi chi vakpo ani tolo ma se thu omzia chu hetiang do hi ani migovin lal apola sipayen nula chu apola midum nu ho anti chu saptrongin kahan leta anin bitum te social status in mu dan nen chuan kahan shilfia board member ho nui chu azak khopa an ho hi ani tangot maya chairman Supreme Court Justice pa chu mai sen chok khopin anuya atopa chuan Mr. Renthei alo mom hle mai hunpo alo reita a tun se sona interview kan nei puizinga chuan kan la hlimpui berini ome atia member dang po chuan chu an pomaniang an lo budeu clear chairman bok chuan lo la don ta cheila eng service nge idu berang atia ke chuan I helovin IPS kadu berang atia board member ho chu an phok dewa pakhat chu police lal ni ngei turani alom om khop maya phur deuh hian itifuang tlangwal police officer ratan I tha ani tero atia member dang pakhat chuan enga tinge IPS idu IAS te IFS te idu zok lomo atia ama chu kan ena amela angot po South India mi ani ti chu hai rual ani lova kapu madrasi ho hi zotla enga tinge dosa andu em zotla chu tiang deuh chu ani katia member dang chu annuya ma se min zot tupa chu thok chum mong phuran soyang main alo ling chuak madrasi zong in dosa andu emni enga tinge madrasi zong in dosa du anga isoi mai ishil fi thayem atita chuta kai chuan haya hunani ti ka ria tran kho lovin kapu ka fiam thu ani dosa po ka shelo reng ka tia member dang chuan ka thu soi chu nui changin an chang deuh to boka an nui haka ma se ani bantrasi pa chu ka chu chhai kol to lak lo boka engei subject min han tia kapu economics ani ka tia ani le economics history a hian Adam Smith din huni enge ni ale khabu ma saber kha England Prime Minister in engtin nge comment a han tia ke chuan anma ni vai danin ka kut king ni ka phar chowa thlaphang mel thei topin kapu ka fiam thu ani engma ka shelo ka tia member dang chu an nuya chuti chungpo chuan reife chu economic subject a chuan min han hruaya atopa public sector chungchang thuwa in nil ni mang silo inzom ni mang silo in kan han in phin chiama ma se ama free enterprise du mi alo ni hlo wangin public sector chu white elephant mai ania so pi satan mai lo chuan engma tangkai na tak nei lo kati chu pom le mai lovin min han room thai vela atopa chuan na lo takin kan sir tluk dun theita a ma se top nan tlangwal iti tha e ma se film khurang che socialist welfare state a member ini du chuan a han ti khera ke chuan thumun rang kan nialo mole kapu ka han ti chu a han hel vela member dang an lo nui ma se thudang soile main chairman chuan atoke Mr. Renthei toke viewpoint po min hril chiang thiam khop mai
tin lo appoint don che po ni la I service du ber chu kan hreto a kan lom khop mai khalam pindana khan kalta la ati pa chuan a pencil hum lai chuan ka kalna tur lam chu a koka tuna kan interview chungchang hi vaziak la chu chu I kalsan don nia atia ke chu bom to ta tanga po chu ang huai kani ka thawa member tin chu kut thingin chibai ka buka chhuana lam tur min ko mo kong khara chuan ka chuaka pindan le lama chuan le kha le kolum alo oma chuta chuan ka interview chungchang chu atlang pui ka ziaka a le kha lo pui tu hena chuan ka peya ka ho santa a silunga ka interview result ka nga chung chuan MS second year class chu ka zoma ka zirdan pa nga in ka zir zela member pakhat nen kan in hil dana khan min ti tling du tak tak ka ring lova chuwang chuan ka MS zir chu ka ngor pha so sawa ma se kan result alo chhuwa chuan be seilo takin ka pass thavio maya IPS atan chuan min ron thlang ta tak taka arang theyang berin National Academy of Administration Missouri in report turin min ron sila chuti lai tak chuan ka u chuan kima IFAS po silonga alo kal lai ania IPS ka thlang chu adu lo hle maya anura IAS exam thale ro atia kai chuan ka pei to lo IPS hi kai chuan ka du berani ka tia ka ulung oi lo ti ngai na hrasi lo chu a han nui do huk thina thanpui chuan min lo trana ka u hena chuan ka u IPS te chu a tha hle ni lom ni in ho tu pa political officer po ka IPS ni lom ni atia ka u chuan khang te chu exception a omalom IPS zong an PO don leinem IAS chu an vain an DC don sin atia thanpui chuan ke chu in ho tu te zong hi IPS fekamokolo ti sin atia ke chu le lam ka hoya kanuya ka u chu athin urna sakhop maya tun thleng po IPS le IAS danglam na po hleilo nangni pani hi chu kan u nau jinga hian in dang deuh zong ani topuya han hongula leihan let ula atokang atia thanpui chuan ka u thingpui ka siam asin in ri ro atia a ka du lo ati taw deuh ngata thanpui chuan athluma sin ti payan anui ta chiama ka u po anui za a thingpui chu angak le ta a thingpui in pa chuan service sang that dan te asoya atopa chuan ka u po in mani du dan le service alu phothi a tha a tunlai thila chuan eng service po hi a tha veke ati theita a Missouri ka thlen chuan a fur tran to a IAS le IFS phei chu thlani don lai an lo om to a ma se chu mi hun chung chu India ram fannan an lo man awangin ka thlen chuan academic training chu kan ran ho theita a ka thlen vele chuan kan academy director chu ka vakola kan interview nia min lo la sachiang hlea Mr. Rentley ilo thleng ta mo avalom om em Mizoram chuan mingawin engtin ngen ti kha midumin engtin ngen ti kha atia kan panhi chuan kan nui bora chumi nu loka chuan a director maiden speech chuan service in u nauna asoi wara chuta chuan service in ngai poimo ton na chungchanga ka mingalam ria Mr. Rentley hi adu chuan eng service po zom theiania ma se ama du thlan na IPS athangani service poimo na ashia a apon lang landa na tangina kallawa hetiang mi hi India rama kan mamo ani atia chuta chin chu ka thiente service dang probationers po chuan min ngai san pha a IPS probationers za som ni lai phei chuan hero angotin min da a kan training chu angai nom hle maya ni tin zinga PT kan tia sakor chung chuan le silai ka nen chumi nuwa economics politics le history lecture kan ngai thla a lecture kha hriat na kulmu ta ta na ro man nilovin ngai dan tlang puizau takaram pum le khovel thlir theina tur ro manania a hlok viewin ka ria hindi ro chu kati tha thei manglova hindi class a to chuan thian te hian min lui dur maya amang an thlak thei hle mai thei topin ka vei vea preliminary class chu ka pass vea beginners class le IPS probationer zong in min lom saka kan guest of honor ka hindi teacher kan ruata pindan shana special khana kan siama kelsa kan karia atuina sakhop maya ma se kan hindi teacher sa elo chi alo ni hlau mai si chu poi kan ti khop maya kan naga thian tela chuan vodewila thang hetiang at na te nau minor defect hi chu avuak sim thesin mole antia vai ho hriat lovin kan nuya kan training chunga hlok kati pakhat chu
kartin hian guest speaker kan neya dan naranin chu tianga thu soi tura kan ko chu senior official emo eng professor emon minasa experience nei thuimi anlo nia an lecture chuan rilru hi atizau sot sot maya ka hlok pui hle mai tin seminar thil soi ho na te kan neya voi kha chu chu tiang seminar na chuan university professor pakhat social science mi alo kala chu chuan india ram nam inzom khom thu kan soi khoma athu soi ti nge nan assam ram tlang mi te british in anbum na sajele india mi ni an thei hil dan te asoya ke chuan kapu kan hriat dan avai nang lo em hei mizo kania ke ni ngai dan chuan mizo te hi india mi kan ni ve na chan chu british in india ram min da lu wang nin kan hria british in india ram a hian min da lo se india mi tur hian kan tang na savak lo mai the ni katia hei chu christian missionary wangalom christiana an siam chawa india mi ni indu talawalom atia madras le kerala lampang christian ho chuan an ngai thiam lo na sakhop maya kan christian na hian namni na adal kan hrelo engtin nge assam tlang rama adal theyang antia professor chuan south indian christian le assam tribal christian chu indangani assam tribal chu culture nei lo namania south india christian chu civilized sa namdang sa khuwa pom ania inzia po adangalom atia ke chuan ti eldevin pu professor ithu chu nam inzom khom na atan atangkai om lo mange katia ka thian then khat chu an nui ta chiama ka thian pani bl singale kd sharma chuan professor chu an ho zuala kan seminar top nu te chuan hetiang mi a hian inram chu an lo han chok thin ur thin chawani don hi antia an ang ton tona thin urna po nei man lo khopin mi an thin ur khala thian kom bik ka nei thuaya a thente chu ias le service dangmi an ne wangin musori kan chu asan nu chuan kan in e lei theilowa ma se bl singh kd sharma dm digzit le grewal te chu ips an ni ve wangin kan in kopngun leya musoria foundation course kan zo nu hian mount abua police officer training center a kan oma chuta leilei chuan ka thian te hi ka kom ngun mount abua kan omlai chuan maharashtra chungani boka ngur than sangi mu hi ka bei sei deuh tlata kan kholai leng te hi ka hoi thina army officer ka mu chang te hian an bet satangin eng regiment nge ania khoilama om nge an ni ka chut thin kamanga tal ka muda lo mo ti te hian ka muddo na piangin ka ngai to thina ma se kamanga takngel po ka mu thei silo kamang hi ang ruviu maya voi khat na sika kan kala abul diola li artillery training center kan tlo thum chuan officer mesa ka zo tangot maya captain rane thri chu an lo om ngei maya ma se mizo nu puya nei chu an lo hre ozong lo maya mizo nu la chu aneya sangka zuko somruk poruk october thla khan bombay a aron chuk puya lom katia nikum khan kan hmuwa anu puipa ngai tripata ani ala nei reng ni anti ve tlat mai chu chuan mi ati bang bo zuala mount abua chuan kum khat ai tam kan oma kan training a po kati thavio kan course zo nan chuan india ram pumpui kan fanga pol sang kan in thena a then chim lama an kala a then mar lama a then notice an kala nagaland te manipur te mizoram te po an tloa keini chu mar lama kan kala uttar pradesh haryana punjab kashmir te kan fanga kan kalna pianga chuan state sarkar ho chuan minlo ti tha em a anuam ngot mai kan thian panga chuan kan in kop tlata intellectual a kan in kom ngai em a ma se thil pakhat in an lo na kan neya bl singh nen chuan meichia kan ti ve vak lova ma se digzit sarma le grewal chuan kalna pianga meichia hian zonga khopui tina khoi hi an nei nge yani tutian nula zonga an wa chho to chuan bl singh anen hian kan thlen ina chuan kan in kal khunga india philosophy kan soiduna achang chuan bible history ka hrila chumi soi chu nuam ka ti em a mun tam taka chuan christian biakin kan zong chuaka kan in koma bl singa chuan christian hi chu la in mungai reng lo po hi han in mu chho hi chuan in ti u naw thina anuam om mange hi ati thina zankhat chu srinagar kan chamlai chuan sarma te nula rim hong chu zon ron ina pindana an lo lut po chu an lo nam lut rama digzit chuan kan philosopher pani chu in lo hlimem aron tilu thar hara
an fiam thu ania achana lak thiam deuh angain ka hria rang fe chuan hlim te lul mai nangni second hand nula rim ai chuan kan hlim zawkang kalo tia Sharma chuan Mizoram kan kal lo chu apoi mange o Mizo nula eng ange an ni ti han hriat ve te renga chak vei nen atia anui har hara apoi hle mai Mizo nula shelovin iom kum khodon ani mai sia katia ka han nuya Mr. Rentlei min nui su Mizo nula chu kala hriang aizola kher lo po kala tongang Mizo nula no chichuar anom lo iti mo kha han tia ke chu kan nuya Mizo nula no chichuar nom le om lo engtin nge ka hriatang nangmani hrezo kang chu katia a thian te ho chu an nui ta veka Sharma chu intifu min anuya Mr. Rentlei chu atong ngam talo ani mo mani khan Mizo nula no chichuar anom ngai lo itia tuna i hrezo kang chu itia ka hrezo kani chuan an ome kati mai dona sin atia chaufe chuan min han ena arui chu athelak laka chu tiang chuan kan kal zela Kashmira chuan kar ni lai kan thanga kan hun tamzok chu sipai ho zinga kan manga atamzok chu Gulmarga skiing kan beya kan thiam don chau motin kan hona tula chumi hnu chuan Punjaba kan chuaka Chandigarh da kat kala ta chuan kar khat zet kan chama chumi hnuwa mani inlam thau panturin kan in buat seya keipo Chandigarh ta tang chuan leaf line Mizoram hon katuma ka kalna tur zong zong te po ka buklok fek to a Chandigarh ta chuan Grewal chuan chung te aneya ani chu ta chuan thlen tuma keipo thleng ve turin min soma tin Sharma u BK Sharma IPS DIG omboka kalom hlea ma se mi na thlen ai chuan circuit house a thlen katuma Dixit nen BL Singh nen kan pathum chuan kan in tiam rola circuit house a kan thleng ta a